Nimin April ni 26 2022 thawh leh ni khan Champhai District-a Dungtlang khuaah vanduai thlak takin ram kal an inkap palh hlauh mai a. He vanduaina thlen dan Pu Zara, yma hruaitu zinga mi kan biakna hi i han ngaithla teh ang. Aw Pu Zar, a hmasain chibai le. Umm chibai le. Inkhua Dungtlangah khan inkap palh an awm niin kan lo hria a. A pawi kan ti hle mai a. Vanduaina lo thlen dan. Khalai kha a bul thum deuh atangin min hrilh theim le? Aw, nia niminah khan Pu Rammawia kha a chawhmeh thangpung zawng tur khanin a chhuak a. Aw. An nu sawi dan phei chuanin chawhma lamah ka zuk zawng a chuan chawhnu lamah pangang chaw chu kan buaipui dawn nia tiin an inthla nih hmel a maw? Aw. Chuanin kal chhuak kha An inkah hun vel tak kha dar khat leh minute 30 khat leh chanve atanga dar hnih inkar vel a nih hmel a maw? Aw aw. Chuan an inkahna hmun hi amah hi a kal thui ang reng a, khutah umm Iva lui kan tih mai hemi Tiau lui hi a zuk luan pawh ta a. Chuti lai hmunah chuanin ih Iva luiah chuanin a kal ta a, pukpui thlang deuh kan tia. Chutah chuanin a bul hnaiah Vangchhia leh Sazep hian ri an nei a. Vangchhe lampang deuh a mi chu Thangtlung chu a khawrh ta a. Chumi A khawrh laia chu an ding chhuak leh a kha. Silai ri kha a hria a sawi dan chuan. Chuanin silai ri a hriat rual khan amah kha a tlu nghal tawp a, ni khaw hre loin. Chuan a hnu rei vak loah khanin amah kha a rawn harh leh a, chuan min kap a nia tiin a au a. I engah chhawntu ka nei si lo a, in lampang ka rawn phone a tia maw? A fanu kha a bia a, chuan a fanu kha hetah daithlang lawkah fe a nih avang khan tikhanin an buai kual nghal a, khuaah tikhan chanchin te rawn hrilh a. A harh chhung kha i chumi phai leilet kan tih hmuna chu rawn thlen tum khan rawn kal tang tang mai a nih chu. Thangtlung a lak sa kha kg 20 chuang vel niin kan hria a. Chumi ak chung khanin i chumi phai leilet kan tih hmuna chu rawn thlen tum khan rawn kal tang tang mai a nih chu. A kaptu pawh kha engtin nge a awm zui tak amah pawn a hre lo a. Aw, a nih chu a. Chuan Pu Zar, a khawi lai nge an kah? A bek beng chung deuhah hian a nia. Eng ang chiah nge a khawih kha kan hre thei lo a. Chuan a kaptu chu in hre ta miah lo tihna a ni maw? Aw, a kaptu chu ni e, i han rinhlelh a chu an awm tho nang a. Aw. FIR te chhe lut in tikhan thubuai zia lu a nia. Umm. Nimin tlai a chin kan han hriat chian hma kha chuan amah kha thisen hlo hnem bawk nen khanin a chau khawp mai a, biak hleih theih tawh lo a, chu thlam a rawn kan nichina kan sawi kilometer hnih chuang vel a hla lui dung zawh ngat ngat a rawn thlen hnuah khanin reilo te biak theih a, amaherawh chu a hnuah khanin a ka te pawh kha a ang chhunzawm ngam lo a, a mit pawh kha a meng ngam meuh tawh lo a ni. Chanchin kan inhrilh hriat ve khanin theih ang angin kan Health and Wellness Officer leh Health Worker a thawk te mi pahnih bakah khanin Police lam atang khanin OC hoin mi pathum kha an rawn thleng thla ve nghal bawk a maw? Chuanin a theih ang ang te a hliam ang chi te thisen chhuak ang chi te a han intihfel hnu khanin motor in an inphur chho zui nghal mai a, tichuanin Khawbung PHC lam an pan zui ta anih chu. A nih tak chu. Chuan a nih leh Pu Rammawia kha eng nge an chhungkaw dinhmun tih lai te kha min hrilh thei em? Aw, an chhungkua hi lo nei a ei zawng an nia. Aw. Tunah hianin fa hi mipa pahnih leh hmeichhia pathum an nei a. Chu chuan Pu Rammawia kha kum engzat bawr vel mi nge nih? 50 chho vel chu ni tawh ang. Aw aw a nih tak chu. A pawi hle mai a kha. Marawh chu Pathian zarah a dam tha leh tawh ngai ila. Chuti chuan enge tuk in lam dinhmun te nizan lam boruak amah enge a dinhmun le? Tun dinhmunah hi chuanin tukin zing lam dinhmunah hi chuan a tha riam aw. Aw. Nimin tlai a chin kan han hriat chian hma kha chuan amah kha thisen hlo hnem bawk nen khanin a chau khawp mai a, biak hleih theih tawh lo a. A nihna takah chuanin kan khua hi chu chhiat thatah hianin kan la in ngaihtuah tlang a, kan in pui liam liam thin a, hei hi a nawm ve na nia. Tlangval tlawm ngai te pawh mi tam tak tikhanin motor 207 bakah khanin Mahni lir khanin an kal thla luai luai mai a, then chu an feh te kha an tlang a, a then chu in atanga kal thla te kha an awm bawk a. Engtia tih tur nge niang tih khanin a hmunah khanin eng tih theih nei lutuk si lo, a dinhmun kha bawisawm vat a nih nghal lo avang khan a serious ang reng a, mihring kan inchan zo lo mai anga tih te kha ngaihtuahna thleng khanin a awm a. Khatih lai khanin mihring kha an kal thla hnem a. Aw. Chuan Pu Zar, in thlen thlak khan nikhua hre loin a lo awm tawh? Aw, nikhua a hre meuh tawh lo, amah kha chu maw biak theih theih a ni tawh lo. A ni tak chu. A dam tha leh turah a ngai ila tiraw? Ni e, dam tha leh vat turah han ngai phawt ila. Aw. Chu e, Pu Zar, tawhsual in han tawk a, pawi hle mai a, chanchin kim chang te min hrilh a, a lawmawm khawp mai, i chungah ka lawm e. Awle, ke pawh le. Awle. Dungtlang Branch yma Assistant Secretary Pu Zara chungah kan lawm e. Ni e, inkap palh kan awm leh thin a, a pawi thin khawp mai. Kan thuhriat hnuhnung berah chuan vawiin chhun dar 11 vel khan Pu Rammawia hi Champhai damdawi in lam panpui a ni awm e. Vanduaina tawk Pu Rammawia pawh dam leh thuai turin duhsakna kan hlan e.